Zawri Chapter 4 Ziaktu T Lalrinmawii Lo lama kal ve dang chuan tlem tlem an then ve diat diat a, em ruak tawp lo deuh chuan in an thleng ve ta hram a ni. Zawri hmel chu a dang bai mai a, tlema tlema a thi lo chauh tak meuh a ni. A nu chuan a fanu thil tawn a han hre zet zawng, a hlauthawng tha leh nasa mai a. Hlutei nena inlawm pawh a phal loh phah ta hial reng a. Puitling hovin Zawrite thil tawn an hriat meuh chuan Pu Huma te thlama awm thin chu saphai no chawm lai ni ngeiin an hre ta hlawm a. Va finfiah ngam leh riah chilh ngam lah an awm der si lo. Zawri kha saphai ai kaih an tih ang hi a ni a ngem le? A hnu lamah chuan mipa tel lo chuan rei tak chhung chu an feh ngam ta meuh lo va, mipa ho pawhin an hriam neih ang ang chu kengin an feh kawng kal pawh an inring ru deuh reng mai thin a ni. Mahse eng em thleng tawh lovin chumi tum bak chu an hmu nawn ta bik lo nghe nghe a. Favanga zova buh lak a hun tan ta. Hnathawk rual tawh phawt chu buh lu chuh tur chuan an liam ta sang sang mai a. Zawri te chhung pawh a pa ho chuan ramriak tur chuan an inphur liam ve ta thliah thliah a. An kal dawn chuan Rema leh Ngura hnenah chuan Zawri pa chuan, Rema, Ngura, hei kan zuk riat lut ve phawt anga kei lah heti mai hi ka ni si a. Remchang hmasa berah Mami lawm pah hian min rawn pui dawn nia, Mami ringawt zawngin a inseng kaw har lutuk dawn e tiin a chah thlap nghe nghe a. Chumi kar chuan Ngura leh Rema te lo chu a zo deuh avangin seng a lo la hun lo hlauh mai nen hrilh lawk pawh awm lem lo chuan Zawri te chu an chengpui ta hlauh bawk a. An buhkung thain zau ve viau mahsela, A zai ringawt chu kar tawp inrini thleng rat a, an zai takah chuan an zo fel ve thei ta hram a ni. Kar tawp chawlhni hmang tura in lam pana an haw chu an hlim ham ham hle mai a. Naupang nei ho phei chu sikul chawlh a nih tawh avangin naupang hruai a riah luh vek an tum nghe nghe a. Lianzuala pawh sikul an chawlh tawh avangin Aizawla chhuk leh a tum tawh a, a kal dawn chuan Zawri chu rimin a thianpa Zohminga zawn chhuah a tum thu te a hrilh nual bawk a. Zohminga hi la naupang deuh mah se Aizawla office pakhatah UDC hna thawkin a awm ve ran mai a, a hnaah hian a tuiin a inpe zo bawk a, fak pawh a hlawh phian reng a ni. Hetih hun lai hian Aizawl kal te hi an awm zen zen lo avangin Zawri leh Ngura Rema te pawh chuan an thianpa Zova chu lehkha thawn an tum vek bawk a. Lianzuala chu ken tir an tum ta a ni. Ani Lianzuala lah a lo inhuam nasa mai bawk nen ngaihthat lohna pakhat mah nei miah lovin an pathum chuan an thawn rual ta thap a. Anmahni ho erawh chuan lungawi leh thahnem ngai em emin buh an seng zui ta dial a. Buh vaw hmasa ho buh pawl chu thiar khawmin thlam bul maiah chuan pawl buk sahin thlasik khawvawt hre mang hauh lo hian hun an hmang a. Rema leh Ngura te ho hi inhnaih te an nih bakah lam hnai lamah an awm hrim hrim bawk a. Zawri te buh zai sa an pho chhung chuan Rema leh Ngura te buh pawh zai zawh hman ngei tumin an tang nasa ve hle a ni. Ngura bialnu Ngur chhingi a hman loh avangin Rema bialnu leh Zawri chuan buh zai chu an tel sak ve ve a, Rema hi heti em emin buh zai a lo chak a ni tih an hre ve chiah mawle. Zawri i chang lutuk a nia nge? Buh ka zai chinah hmeichhe pakhat min tel hneh tu awm chhun ila nia aw. Rema'n nui vur vur pa a tih chuan, Rema, ka ban rek runa vek tawh. In buh rah a tha bawk si, a lo ti sap a. A ruka a chan nasat zia erawh a sawi duh bik thak lo. A kha tawkin buh kung karah chuan fanghma tai, vai fanghma kawr chhah tulh mai hi an zai chhuak leh nawlh thin a. Chu chu favah chuan phelin an vel a, an han keih seki van mai thin te chuan dam hlut zia a ti lang chiang hle thin a ni. Fanghma mu chu lahin Rema chuan a kut zungpui leh zungchal chuan a hmet bet ang ter tawrh a. Fanghma mu aw, Zorinmawii bialpa awmna lam kawk rawh an tia. Amah vek chuan Lianzuala in lam a kawk a la ti zui zat bawk a. Zawri thinrim lutuk chuan Rema chu chum awk awk chung hian biak sai lo tih pah chuan a mittui a tling pam thei hial a. Lianzuala a lo ngei tawh rilruk sa nak laiin a ten hian a ten a ni ber mai. Chutah chu fak chawlh nei tur chuan thlam lam an pan ta ṭham ṭham a. Chaw an fak lai chuan Zawri chu insum thei lovin Lianzuala'n a tih dan zawng zawng leh a ngaihzawn thu te, a duh ve theih ngang loh thu te chu a sawi fai ta leng mai a. Rema bialnu Hlimpuii chuan mak a ti ngei mai. A ni ngaih chuan Lianzuala chu sawrkar hnathawk, rilru leh hmel tha em em mai. Chutah mah Aizawl khawpui ngata cheng a la ni zui a. Engtin nge Zawri chuan a duh loh theih mak a ti ngang mai thung a. Insum thei meuh lo leh Rema melh ralh pah chuan, Zawri hi chu i lak bik mang tak e, engtin nge Lianzuala te ang mi chhai hnar theih chu le? Kei chu min bem ve na se zawng. Ka tlu awl teh ang chu a rawn ti zauh a, Rema chuan rum fe melh pah hian a nghawk deuh sawk mai a. Lo hmu ru reng tu Ngura chu kiai deuh suk a. Tlai lam feh haw hun chuan Hlimpuii chu amah chuan a haw ta ngau ngau a. Ngura, Rema leh Zawri chuan an riah chilh ve thung a. Lang haw hnu chuan Zawri chu a bun ve phal tawh lovin ei rel turin thlam an tir nghal ta daih nghe nghe a. Mai an chang chawr leh berul rah hnukhawi te, chingit chawr no leh behlawi rah, lengma sir leh pardi, hmarcha hring leh cha a purun thi bul te chu la khawmin bai leh rawt thak tui hnai deuh maiin a siam a, a u te pahnih rawn luh a an intur thingpui sen hang a lo siam diam bawk a. Zawri hi chu a fel teh e. Zing chawhmeh tur favang bal chawh thar chu zan lama siam atan a la siam diam bawk a. Zing karah chaw chauh chhuma bun ve hman ngei a tum ruh hle bawk a ni. Rema leh Ngura hian Zawri hi an farnu pianpui ang chiah hian an en a, an ngaihsakin an dimdawih thiam em em mai a. A tute mai pawh hian ngaihzawngte tluk dawn hian an inthik. kual lek lek reng mai a ni. Zohminga lo haw hun tur te sawiin an titi malh malh a, an nghakhlel tlang a ni. An hma huna thil lo thleng tur lah engmah an hre lawk der mai si lo va. Hlim takin zanriah an kil a, mipa pahnih an titi lai chuan Zawri chuan zing lam hmeh tur bal a lo vel malh malh a. A siam zawh chuan Ngura chuan, Mami, i hman tawh chuan Paul bu kaih kal tawh ang u hmiang. Duh leh mu chung pawhin kan ti ti ang a, kan chau tlang bawk sia a mut lam tal hma ila a tih avang chuan thlam chu an khar tha sawk sawk a. Kawngka chu thing fakin an do bam a, Paul bukah chuan an luhsan ta a. A ute pahnih nena an mutna tur a phah zawh chuan zunram thiar turin pawnah a chhuak leh a. Buhseng zan thla eng paw phiai mai chu a thlir vang vang mai a, a lungleng lutuk chu insum thei lo hian a zai ta vang vang mai a. I lo haw hun nghakin tlai nitin hian chhing mit ka len vang khaw zauah nang ang lunglai hnem zo awm lo i lo khum ngei e zaleng zawng te tiin rilru leh tih tak zetin a han sa chhuak ta phawng mai a. Buk chhunga mu te pawh chuan thiam an ti ngei mai. Rema chuan, Kan Zorini zet hi chuan thiam loh tak tak pawh nei lo a nih hi maw? a ti chhuak sup nghe nghe a. A lo luh erawh chuan, A leng ngang chu ni maw? A kel rawl a kel rawl a, i va be el el mai ni, a ti thung a. Zaithiam min ti, Zawri rilru chak zia chu lehlam hawiin an nuihpui tuh tuh ringawt a. Pawn thuah hrang theuh sinin Zawri chu a laiah an mut tir kak mai a, a thlamuan thlak duh ngawt ang chu. Kar tawp pawh haw lovin chawlhni chu ramah an hmang tlang a, a kar leh chanve velah chuan Ngura te lo nen zawh kawp vek theih an inbeisei vang a ni. Chutia buh zai zo nghakhlel taka an thianpa zova chhan an nghah lai chuan rin loh takin an khaw VC ho Aizawl zinhawng chuan lehkha chu an rawn hawn sak ta mial a. Zorinmawii thinlung chu a keh chhe vek ni mai hian a lang a, a hmangaih em em Zohminga chuan na mel lova diriam chung chuan a rawn then zui bawk hi a lo ni reng a, a mak tih bak chu sawi ngaihna a hre hauh lo mai. A lehkha thawn thlakah lah khan engmah thil pawi tur a sawi hre bawk si lova, a tap tlawk tlawk ringawt mai a ni. A nu mang ang chu a tlan chhuak tawp a, a ute pahnih Rema leh Ngura chu va pun ta ngawt a. Anni pawh chu hmanhmawh bak lengin Zawri te in lam pan chuan an rawn kal nghal dawr dawr a. Rema leh Ngura chuan an farnu chuti taka tinatu chu hriat chhuah an tum nasa ta khawp mai. Chhui chhuah harsa deuh dawn mahse beidawn an tum hauh lo mai. Lianzuala lah kha a lo la haw chho leh tawh bawk si lo va. Zova chu Rema leh Ngura chuan lehkha an thawn ve ve a. Aizawl kal remchang an awm loh avangin dak an thawn ta tawp kha a ni reng a. Rei pawh a rei vang vang khawp mai. Zawri lah chu rilru nat luat vangin a aa lo chauh a ni mai si a. Theihpa tawp chuan an hnem ve thin tak nain hmangaih te thusawi leh thil tih hi chu a na bik thin em a ni. Zawri ngaihdan takah chuan Zova chuan amah ngei chu zawt hmasa vein thil awm dan pawh a sawi fiah ve turah a ngai a. Ar lah hi lo khuang ve sek a. Zova ngeiin kan inkarah tu pawh lo tla zepin tual thu chhiat palh pawh lo thleng se, keimah ka ngei atanga i dawn loh chu lo awih mai ngai suh ang che a ti ve thlap kha a ni reng a. Mahse hei amah zova ngei chuan a chhan a hriat hauh lovin heti hian a rawn ti ta mai chu a ni si a. Zova a hmangaihna leh a huatna chu a inbuan let tawp tawp hi a ni ber mai. Duh angin thil inzawt fiah zung zung tur lah chuan kar a hla ve bawk si nen awm hmuna lo nat chawrh chawrh bak chu tih theih a vang ngei mai. A tir chuan Zova pawhin a lehkha thawn dawn chu awih lo dawn zet a, mahse a kut ziakah chuan Zawri ziak ngei niin a lang tlat bawk si. Hawrawp thenkhat dang zeuh chu awm bawk mah se hmanhmawh thilah a ti dang thei ve tho bawk si nen lehkha chu a chhiar nawn a chhiar nawn leh a, rilru nat luat avangin a dawhkan chu a chum bur a, ama kut nat leh nat loh lam reng reng pawh a hre chang lo. Hmeichhia anga han chah tlawk tlawk mai te a duh rum rum a, mahse a tap chhuak thei mai bawk si lo a ni. Chaw a ei thei lo va, a mu thei hek lo. A thinlung na chuan a vilh ngut ngut mai a ni ber e. A hmel a nguiin a nguai vek a, a tir chuan lehkha chu hal ral vek a tum zet nain engvan kher emaw ni, hal ta lo chuan a dah tha leh ta zawk a. Mahni awmna hmun ve ve ah chuan an na dun ngawt ngawt mai a ni. Famngaih leh lunglen chu khua reina hnem an lo ti mathlawn lovin hun lo kal zel chuan thil awmzia a la rawn hrilhfiah ve ang chu. Lianzuala Aizawl chhuk khan thingtlanga awm chu a hreawm em mai tiin transfer a lo dil a, mahse a thawhna la rei loh em avangin an lo hnawl sak ta hlauh mai si a, a thawhna ngaia a kal leh tur chu a hreh ngei mai. Zawri hmel hmuh a hu phurh tak zet zet a, mahse a la hmuh leh ngei chu a ngaih hmel. Zova pawh chu a hmeichhe hmangaih ber chutia chang dang bel tura a dah chuan insum zawh har a ti ngei mai. Chutah mah an lo laklawh leh nghal vei nen lehlamah chuan a laklawhna pa chu a neih mai loh chuan mualphona zakhua mai a ni dawn tih pawh a hriatthiampui ve tho si a ni. Mahse, a hmangaih chuan chuti maia sawi lawk hauh si lovin mipa dang chang a lo bel mai chu tuar har a tih lai tak pawh a ni reng a. Ui Derthawng i hming chu hmeichhia a lo ni a ti rilru mawlh mawlh a ni. Amah leh amah chu inkek kun a. Dawhkan a chum bur bur a, dan rual lovin a biangah chuan hmangaihna mittui chu a rawn lum thla ta zaih zaih mai a, kum tawp chawlh a hnaih tawh avangin chawlh han dil lah chu rem teuh si lo va, a awm hmunah a tuar ve tawp mai a ni. A changin a ring hlel a, a chang leh a lehkha thawn dawn chu a ring leh lo va. Zawrin chutiang a tih duh chu ring hlei thei lo a ni ber mai. Nula pumpa Zawri chu tla dak mai a, amah sa tha chi ni lo phei sela chu a lang tham hle mai awm e. A mit ko bul velah chuan a duk sen raih mai a, a meng sen ram mai bawk nen a chhan hre lo ho chuan an inrin siak nak nak mai a. Amah lo er ve tu te lah chuan an rin thu leh ngaihdan chu huai tak takin an lo sawi darh ve chen bawk si a, a tan khua a var lo tak zet a ni. A uang leh nawi ber thin Rema chuan a ngai thu tak ngang mai thung a, a zilhin a fuih a, a ngaihdan pawh a sawi huai hle mai nghe nghe a ni. Zawrin Zova lehkha a a ziah tlangpui chu zawtin thinrimna tur a awm loh zia lah a hriatpui kar mai si a. Ngura nen an thian dun pawhin an sawi dun a, ngaihdan nghet tak pakhat an chhar chhuak dun ta nghe nghe a ni. Rema chuan, Mami, lungngai hauh suh aw. Upa pawhin pasal pakhat leh thingphur khat hmuh zawh loh thu a awm lo ve an lo tih thin kha. Hetia lungngaia i indawm kun mai zawngin i hmelma hi a lawm lutuk dah ange. Aw ka hmelma, ka chungah lawm suh, tluma ila ka tho leh dawn ti tlat la. Inpen parin han intuai hnum teh. Nula tha lai chauhin an zam mai mai ngai lo ve tiin thu tak fe mai hian a hrilh malh malh a. Hmelma ka nei em ni? U Rem, thil hriat thar i nei tihna em ni? Chiang kuang tak chuan engmah kan la hre lo va, mahse Lianzuala kha kan han ringhlel deuh mawle. Chuti nih loh chuan i lehkha khan pawi a tawk bawk si lo va, heti taka thian zauva a thinrim chhan tur hi thil dang a vang em bawk a ni. Awi awi ka ngaihruat thiam miah loh thil a ni. Ngei viau mah ila chutiang thil em ti duh tur chuan ka lo ring hauh lo va sin le. Hmangaih te kan chan theihna tur chuan indona leh hmangaihna ah thiang lo a awm lo ve an tih si Ngura chuan a lo ti bauh a. Awi u Ngur ka harh zawk mai. Lianzuala khan min beisei nasa ve em mai a, tih duh lo a nei hauh lo tak ang a. U Zova lehkha kha a zuk thlak danglam a ni dawn hrim hrim. Engtin nge kan tih tak ang le? Zawri chuan a ti ta chuk chuk mai a. Lehkha kan thawn ve ve tawh a, chuta a ngaihdan a zir te chu ni ve tawh ang chu. Keini sawi meuh a awih duh lo a nih chuan thu hranah ngai ta mai ila, Rema chuan a ti ve leh a. Chumi kar tawp lamah chuan an khua awm ve midang chhungte lo haw chuan lehkha thawn an rawn hawn a, Ngura te inah chuan an rawn pe a, Zawri ta tur pawh awm ve nghe nghe a ni. Phur takin an han hawng a, pangngai taka ziah a lo ni ve mai a, chutih rual chuan Zawri lehkha chu en an chak ngei mai. Mahse neitu phalna lova lo hawn ruk chu a chi viau bawk si lova, anmahni ngei chuan va pek pahin an hriat lai ngei a chhiar tir an tum ta zawk a ni. Zanriah eikham chuan Ngura te in atang chuan Zawri te inah an chhuk thla ta a, kawngka pawh kik lem lo chuan an dan pangngai tein An zai lut leh rut rut a, Zawri hmuh theih tur si chuan Rema chuan lehkha thawn chu keng lang zauh a, chu chu rang taka lo la vatin Zawri chuan a bra karah rang takin a thun pil ta vat a. Chhiar chak luat vanga haihawt phah rum rum khawp a, a nghah reng lai chuan a inleng te pawh chu an haw ve ta hram a. Ngura leh Rema ho chuan pindan lalchin eng hnuaiah an keng lut a, an pathum chuan an chhiar ho ta a ni. An rin loh ang tak maiin Zova chuan a lehkha thawn dawn chu Zawri ziak ngei a nih a ring ta tlat mai a nih chu. Rema leh Ngura zuk sawi ve na pawh chuan a rilru a sawhsawn tir thei ta mang hauh lo mai a. Zawri hrilh hai leh mang ang hmel chu tih ngaihna an hre lo dun tak zet a ni. Amaherawh chu an ni thian dun chu an la beidawng chuang reng reng lo va. Ar talh dan chi khat chauh a awm hleinem tiin an inseh ruh ta sauh sauh mai a. Chutiang a nih tak si ah chuan Zawri rilru pawh a danglam ve ta dawrh mai le. Hmeichhia ze zawi te leh zaidam tak mai nia an hriat thin kha hmeichhe lunglian leh luhlul em em mai a lo ni ta reng mai. Zova hian a ti fuh vak ange maw chu? Zawri chuan a lunglen thu emaw, a rilru hah thu emaw reng reng tu hnenah amah a sawi ngai lo va. A theih leh phak tawk apiang mai chu engmah a thawh hreh nei lo hian a vai hma hmiah hmiah mai a. Lunglen leh khawharna hun pawh awm lo khawpin a hna leh in lam sekrek a khawih thin a. Khal chen rinawm dun taka an awm lai a, chuti taka zo hminga'n a ring lo ta chu na a ti tak zet a ni. Buai leh tul taka thil chi hrang hrang ti mawlh mawlh chung chuan, Aw ka hmelma, ka chungah lawm suh, tlu mah ila ka tho leh dawn. U Zo, nakina i chhan harh a, thu dik i hriat hun chuan Zawri khan min lo hmangaih tak zet a ni i la rawn ti ang a. Mahse kei chu chutih hunah chuan ka lo kal hla lutuk hman tawh si ang mawle. Ka kam chhuak pakhat te pawh hrefiah lovin thiam loh min chantir maw? Rei deuh mahse thu dik hi ka zawng chhuak khawp ang. Dikna hi a nget ngai lo asin. Nula thianghlim ka nih hi ka ni reng fo bawk ang a ti chhuak sap sap a. Chapter 4 a tawp leh ta e.